trong môi lệ sáng chuan à bung nị na hun in her chuan khwai kha ma khwai kai kum chu aron her chua pui le ta hlau maya a kai tam ber kum alan hial mei om mange ti thei tur khopa tamin chumi kum chuan a kai tam le ngala tin kum khat chunga khwai zu nei chi lak na ta na hun thabera an ngai trau thla po chu aron in her chuak vele ta zela chung kho ni de chuan trau thla aron in her chua chuan an khwai la khun tur ngot mei chu an se bro tui ber alo ni ta ani lal le upa te chuan thlafang om dan chu a ma deuh tak atangin ngun takin an mit mei renga khwai lak chung chang rel tlan na na an ni ro ta chuan in mukhomin hetiang hian thu an ti tluta a voin na tanga ni li ni a khwai chu la to ila thla po alo bial ve chia dona a hmani ni nak tuk le nak tip chu in po cha nan kan hmang anga kan tlang walten walupa howin in thak na tur bom le shui palai te chu lo buat sai sela tin a khoi urna tur thing te po lo fom lok vek sela amai ro chu an zinga arol thar chin chang la shelo tak tak te po an tel ve nge dona wangin a urna tur me ya chuan a tam theiang berin ai du kong le a hna ro te tel an tum tur ani ai du ro khu chuan khwai zang ati zo ma bi ka ni tum hna ero chu an tel reng tur ani lo a urna mei khu zinga tum hna khu a tel vei chuan tun hnuwa khwai kai le du to ngai lawang ti te kha an nau te chu chiang taka hril turin walu pa te chu ngun taka cha tur ani ti in thu an rel ta a chumi hnuwa chuan lim takin a in then dar le ta a chuan ro rel thu an mani khwa ve ve a chuan an tlang au te an pon tir ngala mipuin an han hriat chuan an phurin an ngak hlel na sa em maya nula te la chuan khwai lak na kalve chu an nu le pa te an dil ngong maya khwai lak chan chin le an khwai lak ni anom dan tur ziangot lo chu ti dang an zinga chuan a leng thei meu lo ani tlangwal le pathloi te la chuan khwai lak chan chin ti mak pui an hriat te chu an nula rim te hne na chuan hetiang hian an hrila khoi kho khwai la em po hi a khwai bu hol thatu tur kham ko chung lam atanga bom chunga an han thlak thla chu kham huai chuan thisanin alo the tur meya ti te putar sam hreu be bu ka be mul sei em mai hian alu alo thuai bung mok meya ti te kham pang bu ka chuan pitar dang lip le phi alo lam de meya ti te le nula mel tha em mai hian alo nui ver meya ti te kham pang atang chuan kel chal mul le khabe mul sei hniang hnuang hian alo sia ral le lam atanga lo mutu te chuan a han au vak thina ma se thlak thatu te chuan an hrephak si lo an han khai chho le nak chuan bom chunga chuan mi hring ru kol chau alo om rum meya ti thu vel te han hril chuan an nula rim te chuan oi min rap lutuk khoi lak na a chuan kal le lo mai ania ka du te han ti a an hlau chu an tre tur mai hlau via we ti lo chuan an nui or ang loi bok si a chang le hetiang khoi pui hi chuan an se vek to chu an se ron chiam zel meya midangin an chan po in a chan tu te chu se tum chuang lovin an se ngai a hlir chu an se a atlan po in an zuya tuya po lilu sela se tumin khoi chu tui chunga an vir sup mai ani te han ti vei thul nen khoi zu hi ei tam chuan anal mawangin hriat lo hlan hian monga apu du em maya papakhat po hian khoi zu bom tam deuh mai hi bom rangin na phura amal puya khoi zu lo luang thla thin chu a phura tanga lo pu ta ngai na huya kalpa in na kuta khoi zu kai chu aliak fai zel meya
mà sẽ in thlen hua han riat chen chuan among atanga lo pu ta lo ni reng maya ti te han sei chuan an nula rim te chuan oi katen lutuk ti nui or chungin an uak pop pop luma chu tiang chuan khuailak chu anom tur zia le acha kum zia an soina kar laka chuan an nula rim te chu an ti tri bai om pui nan ri grab deuh reng boka khoi pui ngat mei hi chu an kai na kham hoi hian a hau ve thin khop meya tun tuma mi lek phei hi chu kan upa te puin a kai tamber tumani an tile ngal sia chu wangin khoi kham hoi po hi a huang tau hle mei the ani te han ti vei thin bok nen an nula teril ruwa chuan chak na le hlauna a in bon let thial reng meya eng po ni se an chak na chu an hlauna ai chuan a lian zoka chu wangin an nu le pa ten an phal phot chuan khuailak na a kal chu an tum deuh vek ani a thian te pahnih lel tua ki le lut vungi te po in khuailak na chuan kalve an tum awangin ka thian nak tu ka chuan kalve ngei ro ti in chong moi chu an soma chong moi po chuan min an soi phur awangin kalve chu chak ve em meya ma se pa chu hlau si a thian te chuan ipa chu keima anin kan dil sak meng che nan ti ta zela chong moi chuan che tianga min dil sak don chuan a thak pang chu kein ka dila phal lo zong alo ni vei chuan mei chia te izak cheina nge ti in min han khum hrep emo ani anga nangnin min dil sak chuan lo phal lo ta po ni se chu tiangin a ang chuang don lawa atia chu tianga lal tu kiten a han dil sak chuan an rin lo takin nan lalpa chuan a fanukal chu lo phal em meya a thian te pahnih po in kal don ani te chuan chong pui po akal inge akal lo bikang hetiang khoi puilak te chu mi kum khosoi tling thilwang ania nangni mei chefa te tam phei chuan nakin loka chang chenu in ani mei dona eng tik khotika nge in ton le ang in thian za hawa in ti dan tur po ka hril nga lang chau cho in fu nanga sare po rapui chung sang bel lam chunga kan na nei trau kha thuk phu mula in cho me tan in pai don nia chi le marcha te kha in phone thei hil rim re mange in cho phone chu tron na kai khir suang chu cho phone tron na kai khir chu kong an bo du upa in an ti ania pon chebal deuh le a fai deuh kengula inin ti pem pal lo chuan pon chebal chu in halanga awap chu pema chuan in bel don nia a fai chuan in tuam le anga pon chia chu bal zo po le awap chu pem thar tan chuan a thating mei ngai amuna po kan upa te thu in nom manga ma ni to ka ro san nei tum reng suang chu ati ta so meya chutia rin lo ang taka apan kalve lo phal em mai tak awang chuan chong moi chu alom ngei mei chu tiang taka kalchak tir tu chu khuai ai ma in sang chuan nen in mu na rem chang tak po ni thei tura be se na ril ru chu ani chu tianga atu ka khuai lak na kalve tur muta a han mu ve ta chu mut muna chuan chong moi ril ru chu akal thui em meya rang chuan anen chuan ram hnoya chuan han in tong fo in chu tiang khatiang chuan han om dun ta ila ti in na ma le ama nge po chu in za pui le chung te chu mai chetan ngai tu om po ani lo ve tia in thiam lo khopin aril ro suang to na chu akal thuya chu tianga om lo tak taka suang to na ril ro chuan ati zakin azau thau ta thina atu khoshet pui hlei lovin amut muna chuan a in se ruwa akut te chu han hum ru le vak thina achang le ake te chu
a han thluang mar khong le vak vak ringot thin ani atuk zinga chuan ni dang ang bokin ni chu trau thla van dum thiang pol rui mai kho chak kol bula tang chuan alo dak chuak tan le ta ho mai khoi lak na a kal tum nula te chuan chhun lama an choi man don lo awangin an tui zong zong te chu ti bit turin zingkara tuien voi nia kot chua in nga kom kim nu chuan khoi lak na a kal tur te chu a hmun lam khoi kham lam pan chuan an in zui koi tangwa ngwa mai tlangwal then khat te ro chu a hmuna mi pui chol mun tur lo sam fai turin an lo kal masa an hlim le phur tha thau chu an riteng tung kong tluan mai an pia ral tlang pang chu ro mein a bo po chu ka nau ban le bol te lan tai par kara chuan ni pui thereng zu zi le me te chu an sam re ru boka mi pui a han kal liam tak nu chuan la kal ve tham lo mi panau pang te chuan kot chua vela mu trau nim te chu an vaya pi pu te an suya a for to pa mi thiri la lang ti in an uai zak zak luma